Awle, Zodai, Daily News thlirtu zawng zawng te, vawiin November ni 26 kum 2024, thawhleh ni hi India danpui, Constitution Day vawi 75 na a ni a, Constitution Day pualin chibai kan buk thar vek cheu ni. India khua leh tui kan nih angin, khua leh tui tha nih hi kan mawhphurhna theuh a nih angin, hemi kawngah theihtawp i chhuah tlang ang u tiin kan insawm a ni e. Tun tum chu thuthar te thlirin kan ngaithla tlang leh dawn nia. Khawngaih takin video te like min pek sak tur leh channel te hi la subscribe lo ten min subscribe thar sak zel turin kan sawm cheu a. Heng thuhma kan sawi like leh subscribe chungchang hi mi thenkhat tan chuan ninawm pawh a ni mai thei e. Amaherawh chu channel thar siam kan nih avangin subscriber leh viewer hi kan mamawh em mai a, chuvangin like leh subscribe hi kan dil lo thei lo thin a. Thlirtu leh ngaithlatute pawh thinlung takin in mi hriatthiamna kan dil hmasa a ni e. Aw le, thu thar lam in hawi tan teh ang. Hei chawlhhmun lam atanga lo chhohna Sawmpuite in L C road leh Chala road in Rina peng thuamah motor a kang hluah mai a hei alh dur dur mai a fire department ho an lo ko ni awm tak a nia lo kal dawn a ni hei pu Ramzau te kawm chhak lai peng thuam kha a ni eng motor nge kha pu hma ecoven. Ecoven motor a ni. Ani leh a document in la chhuak hman em? A document in la chhuak hman em? Fire department ho pawn rawn thleng a, an han hmu a. Hmm. Aw. Hmm. An hmu hneh tawp mai a. Aw hemi a hnuai engine hnuai kha a engine kha e fire department chuan an phuh hneh khawp mai. Hei hei kan tlangval ah pawh thla la nasa mai ah hei umm thlalak ka rawn thawn chu hei lo hmu maw umm. Vanduaithlak takin Pu Ke Laltlansanga Aizawl Luangmual chu a lirthei Ecovan leh a chhang sem tur phurh nen a kang ral. He vanduaina thleng chungchanga report in a sawi danin vanduaina thlen hun hi nimin November ni 25 kum 2024 thawhtanni zingkar dar riat vel a nih thu a tarlang a. Pu Ke Laltlansanga Aizawl Luangmual lirthei Ecovan hi MZ01 Y. 2094 hi chhang chi hrang hrang, bakery hrang hrang te sem kualna atana hman thin a nih thu a talang a. Nimin November ni 25 kum 2024, Thawhtanni zingkar dariat velah khan an chena hmun Aizawl Luangmual, Chala Road atanga an tlan chhuak tur hi engine kang avangin lirtheiah hian harsatna namen lo tak a thlen tak thu a sawi a ni. Hetia zing lam dar sarih leh a chanve pelh vela chhangsem tura an han tlan chhuak tur hi driver hianin passenger seat lam a va keu chuan mei kang nasa tak mai hi hmuhin engine te hi a lo kang nasa tawh hle niin report hian a sawi a ni. Reilote mit khap kar lova mei alh nasa tak mai hian lirthei hi a pum tuam a ni zui ta mai a, thelh hleih theih a nih tak lo thu sawi a ni. Hetia lirthei a kan hian hnaih that thum ngam pawh a ni lova, Fire Department lam pawh rang taka hriattir niin Department lam te a hmun an thlen hi chuan lirthei hi a pum kan vek tawh a. Hetah hian a chhang phur te leh tin lirthei te hi a kang fai titih tawh niin report lamah hian sawi a ni bawk a ni. Amaherawh chu engine lama mei kang chhuak reh hlei thei lo erawh hi chu Fire Department lam hian an thelh thei ta ni awmin report ah tarlan a ni bawk. He Ecovan kangta lirthei chhunga an chhang phur hi cheng suing thum leh sanga chuang man zet tur a nih thu report ah tarlan a ni bawk a ni. A hma thla kal ta lawk maiah pawh khan an lirthei hi a sat avang leh tin hetah hian kang mei a lo chhuah tawh avangin siam tir a nih hial tawh thu pawh sawi a ni bawk a. Tichuan nimin November ni 25 kum 2024 thawh tan ni zing karah khan vanduaina lian zawk hi hetiang hian a thleng ta a. Driver hi a hmai vel a kang a, chutih rualin hliamna lutuk a ni lo niin report lamah kan dawng bawk a ni. Puke Laltlansanga te chhungkuaina vanduaina an tawrh hi a pawi kan ti hle mai a, chutih rualin nunna chan leh tinchhiatna lian zual zawk te an thleng lo erawh an lawmpui awm hlein kan hre ve bawk a ni. Hei tun hnai te tak takah hian Mizoram chhunga lirthei current wiring kal dik loh vang te pawh a ni mai thei a, lirthei kang hmun hnih lai mai awmin chungte chu kan report ta der mai a ni a. Lirthei neitute leh driver lam te pawh hemi kawngah hian kan fimkhur a tul hle mai a, mihring nunna atan pawh thil hlauhawm a nih bakah hian neih rosum thil hlu tam tak hmanga kan lo lei te Engmah lo maiah tiang hian kangmeiin a chantir thei a nih avang hian fimkhur tlanga kan lir thei te, a fit tawk reng em tih te pawh thli thlai fo nachang te hi hre deuh deuh turin driver te lirthei neitu hrang hrang te pawh kan inbengvar thar ve te pawh ni ta se a tha awm e. Vanduaithlak takin Bolero chetsualna avangin kum 26 mi a boral. He chhiatna leh vanduaina thlen chungchanga report in a tarlan danin November ni 24 kum 2024 Pathianni ah khan Laltha Famkima kum 26 Pu Lalmuanpuia fapa Bawngkawn chhimveng chu lirthei chetsualna avanga a boral thu hi tarlangin Anni vanduaina tawk ta te hi November ni 24 kum 2024 Pathianni kan hman liam takah khan Bolero in mi paruk te hi Sihhmui lamah hian an kal a. Hetia an rawn haw leh lam hi tlai lam dar thum leh minute 50 velah khan Aizawl Phunchawng thlang Forest Check Gate bul kawng thlang deuh lawk kawngkawiah hian chesualin an tlan liam a, meter za vel zet mai chu an lum zui a. Thingah hian an tang ta niin report ah hian sawi a ni. Hetiang hian vanduaina tawk an awm tih hriat a nih ve leh hian a rang thei ang berin mi tlawmngai ten tanpuina hna an thawk zui nghal a. Laltha Famkima kum 26 mi hi a lu lam na taka a sawh nia hriat a ni a. Theihtawp chhuah tanpuina hna thawh a nih hnuin Greenwood Hospital lam panpui niin ICU ah dah luh a ni zui ta a ni. Thawktu doctor leh nurse ten a nun chhan ngei tum a, Theihtawp chhuah an beih mek laiin nimin November ni 25 kum 2024 thawhtan ni zing lam dar khat leh a chanve velah khan a hliamna tak mai hi tuar chhuak zo lova a boral tak thu a sawi. Motor ah chuang zingah hianin Pu Laltha Pu Laltha Famkima nupui Pi Thangzamliani a chuang ve a, ani erawh hliam a nei lo niin report lamah hian tarlan a ni. Awle khati zawng kha tun tum atana report te kan tarlan theih chu ni ta mai se a tha awm e. Eng eng emaw thu leh hla han nei zui ta ila, tun tum kan han sawi zau tur te pawh hi thlirtu leh ngaithlatu ten in ngaihdan te pawh han sawi ve turin kan sawm nghal bawk che u a ni e. Awle hei kan hriat tlan angin kum 2024 November thla chu kan hmang zo a ni chho leh ta ruai mai a, kan hma lawkah December thla Isua Krista piancham pha A lo awm ta reng mai a, chumi lam pawh chu Zoram Kristian te kan hawi ta hle niin an lang a, kan chet phung nun dan hrim hrimah pawh hianin inbuatsaihna a khawtlang ang te kohhran leh a mimal ang pawn kan kalpui chhoh nasa tel hle ni te pawn an hriat a. Khawtin vengtin han fang ila kawtthler cheimawi leh tin hnatlang te hmuh tur an awm nawk nawk tawh a. Chu mai ni lovin nu leh pa te titiah pawh an tu leh fate Krismas a thuamhnaw leh kawr mawi eng i lo leina tur chungchang te kan ti ti tui ber a ni chho ta a. Hei mai a ni lo a, Kohhran ngei pawhin Krismas chu hlim leh lawm taka khawtlangah te buaina harsatna nei lova kan hman theihna tur angin tha nian hriat te Thlarau Thianghlim nena kan hman theihna tur kawng te an dap chho mek niin a lang. Hetih mek laiin khawtlanga ngo te, Village Council te leh tin kan department hrang hrang te pawhin vantlang khawtlang nuam taka ralmuang takin Christmas kan hman theihna turin ruahmanna kawng ting rengin an duang chho mawlh mawlh niin a lang bawk a. Hei mai a ni lova, sorkar lam pawhin chutiang thovin theihtawp chhuahin hma lak a nih dawn thu an sawi cham chi a ni a. Hengte hi chanchin tha, chanchin lawmawm tak niin kan hria a. Lalpianni champha lo thleng tur hi hlim leh lawm takin thlamuang takin tu pawhin hmang theuh ila tih hi mitina kan duh dan niin a lang a. Chu chu keini duh dan pawh niin thlirtu leh ngaithlatute pawn hlim leh thlamuang taka he hun hi inhman theihna tur atan leh Vawiin November ni 26, kum 2024 atang hian buaina harsatna tawk lova chhungkuaina hlim taka inhman theih nan in inpuahchahna te Lalpan malsawm se tiin duhsakna kan hlan cheu a ni. Chutih rual chuan tun tumah han sawi belh kan duh deuh ber chu hei kum tin mai hianin Mizoramah Krismas leh kum thar te a vuak vet vel te hmangin kan phur em em thin a, chutah chuanin kan sawi engtik lai pawha khap, engtik lai pawha khapna thut pek kum tin maia khel lova kan pek thin. Mahse, zawm hlawh em em si lo hi awm a, chu chu eng dang ni lovin hal puah leh a kaihhnawih, hal mawi tih ang reng te kan ram leh hnam tana tha lova boruak ti chhetu a ni a, tar leh Upa chak lo zawk te tan te pawh hriselna pan zawk tan a tha lo ve tiin thu chhuah kan siam a. Chutah chuanin hal lo turin mitin kan inchah a, zuar lo turin sumdawng mite pawh kan inchah lawm lawm thin a. Hetiang a hal lui leh a zuar lui te chungah chuan action na taka lak an nih dawn thu leh man an nih a nih chuanin action lak a nih ngei dawn thu hi thu chhuah awm cham chi a. Tin, yma Information, Village Council Information ah te pawh hetiang sorkar dan leh thupek te, khawtlang ina dan a siam te pawh bawhchhe lo turin khawtlang mipui te, vengchhung mipui te kan inchah awl lo thin a nih kha. Hetiang a ni chung hian kan ramah Christmas a lo thleng a, kum thar a lo thleng a. Mahse heng hunah zet chuan kan ramah hian halpuah leh halmawi te chu khap a ni lo ta em mawn chu aw tih mai tur hianin kan uar em em mai a. Mitin hian kan phak tawkah Kum thar lo thleng tur leh kum hlui inthlahna zanah chuan uar taka hal turin ruahmanna kan kalpui chu a ni lawi si. Mi tam tak sawi thinah chuan a khaptute meuh pawhin an hal thin alawm tih te pawh hi thil awm dan a ni ve tho mai a. Chu chu tun tuma kan sawi duh chu kan ramah hian ni e, thlasik a khel lova a lo thleng thin ang hian Lalpianni champha leh kum thar a lo thlen dawn hianin khapna thupek hi kan chhu awl lo thin chu a ni a. Mahse zawm a hlawh em em si lo tih hi tuin kan phauh lo vang. Ka rilru te te ah chuan khap chu a tha e, kan dan leh thupek kan siam te kan ti hlawhtling a, na taka kan bawh zui thei a. Chutiang hal puah ti lui te, zual lui te na taka kan hrem thei zel dawn a nih chuanin ni e khap hi a tha a ni. Kan ram boruak a ti chhi a, tar leh upa tin hriselna lama chak lo zawk te tan he hun hi hun hreawm tak mai a ni thin tih hi tumahin kan pha lo. Tun tumah pawh hianin Hetianga dan leh thupek te kan siam hi a tha ka ti a, mahse in kan bawh zui hlei thei si lova, hremna kan pe tak tak thei dawn lo a nih si chuan dan leh thupek siam vak vak hi kei chuan ka support lem lo tih lai hi kan sawi ni. Tun thumah pawh hian ni e, keimah rilru tak takah chuan eng ang pawhin thupek hi chhuah ila, eng anga hma pawhin thupek hi siamin tin sorkar leh department leh NGO ang te pawh hian kan duh lo zia au chhuahpui chiam chiam mah ni ila. Christmas leh kum thar a rawn her chho vang a, tichuanin kum hlui thlah zan a lo thleng a, kum thar lawmna nen kan puakin kan ri leh ut ut dawn tih hi thil chiang sa reng a ni. Kan sorkar department ten an thut len ber leh kan sorkar ina thut hmuna a hman Aizawl khawpui hi a uar u chuak chuak chu an ni leh dawn tih hi hai rual loh phat rual loh a ni tlat a ni. Hetah sakhaw dang ten an hunpuia hal puah te, hal mawi te an hal thin tih chungchang erawh hi chu kei chuan va khel teh chiam ka tum hran pa lo va ni. Amah erawh chu kan hunpui, he hun zalen tak nia kan hriat duh thala hmang ve thei tura kan inngaih lai hian khapna thu pek kan chhuah a, amah erawh chu zawm lamah kan pachhe em em si a. Kum tinin he thu pek hi kan chhuah a, kum tinin bawhchhia kan awm duai duai a ni si a. Chuvang chuan he thu pek hi thu pek tangkai lo tak a ni em tih hi ka rilru ah zawhna lian tak a lo awm thin. A nihna chuan NGO inhmang te, tin kan force lama inhmang te, sorkara thuneitute pawh Kohhrana rawngbawltu a hnar kaitu tam tak pawn he dan leh thu pek kan siam thin hi kan zah pah lova kan ti lui tho a ni si a. Kan thinlungin danin a rem ti lova ni tih hre reng chungin kan hal a nih tho si chuan engvangin nge thu pek hi kan siam cham chi le tih hi ka ngaihtuah ve mai mai thin. Zawm kan tum lo, a mi nawlpui tam zawkina zawm kan tum mang si lo hi engvanga thupek siam vak vak thin nge kan ni aw tih hi ka ngaihtuah mai mai thin a ni. Ni e, ka rilru te te lo awm chu khawvel ram changkang zawk kan tih te kan hriat angin ni kuma New York-a An hal mawi hal pawh hal te kha mawi leh ropui tak a ni a, YouTube ah pawh viewer kha khati khawp khan an bawn a ni. Zoram mipui tam tak pawh kan lo thlir a, mawi kan ti a, ropui kan ti a ni. Chuvang chuan khapna thu pek chhuah vak vak ai chuanin kan zawm theih hleih lo tur, kan bawhchhiat leh ruih ruih tur dan siam vak vak ai hi chuan tun tumah pawhin sorkar hian ruahmanna felfai leh duhawm zawk tha zawk te hi siam ta se, a halna hmun tur te hi uluk takin siam se, chutah chuan a hal dan kalphung tur te siam ta sela. Chutah chuan mipui hal pawh hal mawih khatiang chi hal duh te kha pungkhawmin a thlir duh te pawh khatah khan kalkhawm ta sela, tah chuan felfai zawkin a boruak tih chhiat a kha tlem a, a huam chin zim zawk te pawn a siam theiin kan ring a. Chu mai piah lamah chuan kan hal mawi hal puah khatiang de vel te kha mawi zawk leh Tin, chhuanawm zawkte pawh khan a siam theiin ka ring a, tin tar leh upa chak lo zawkte tana harsatna thlen lo turin khawpui emaw khua atanga tlema fianrial deuh zawk miten kan pan khawm theih zawk kha a thlan theiin kan hria a, chu chuan rah tha rah dawm a chhuah zawkin ka ring ve deuh thin a ni. Ruahmanna fel hi kan mamawhin kan hria a, thupek chhuah vak vak hianin halpuah halmawi kan hal hi a khap dai si lo tih hi phat rual a ni si lo va, chuvang chuan dan hi kan bawhchhe tlang hum hum a ni bawk si. Eng pawh ni sela tunah chuanin a hmun tur te, a hun tur te, a hal dan kalphung te hi felfai zawka kan ro a hman hi a tul ta hle zawk niin kan hria a. Kan hriat tlan angin nikum te pawh kha khati khan sorkarin a khap. Mahse kan hriat phak chinah chuan nikum kum hlui thlah leh kum thar lo thleng tur hmuhana hal puah leh hal mawi hal te kha kan uar u chuak ber hun a ni hial angem aw tih mai tur a ni. Khati khawp khan Aizawl khawpui phei chu bon tak kha a ni ringawt mai a. Youtube live te kha han thlir ta ila, ropui tak a ni. Cheng eng zat a tam teh fako nge Mizoram khan hal pawh hal mawi. A vuak vet atang khan sum leh pa hi kan sen ral ang aw tih hi chhut tham tak a ni bawk a ni. Chuvang chuan dan hi tha takin awm pawh ni sela, kan zawm si lo chuan dan chu a ropui thlawn. Thupek chu a tha thlawn tihna hi a ni ringawt mai. Chuvang tak chuan a ni, tunah chuan ruahmanna tha zawk te hi kan siam a tul a, dan kan siam a min kan ti lui a nih se chuan dan kan bawhchhia tihna a ni bawk si a. Hei vang tak hianin danah hetianga thupek a inkhap bur zawng ni lo hianin ruahmanna felfai siam zawk hi kan mamawh ta hle niin kan hria a ni. Tun tumah ngei pawh hian dan chu a khauh leh ang, thupek pawh kan siam ang. Mahse hmun tinah bawhchhiatin a awm leh ang tih hi ka sawi sa sak ngam a ni. Thenkhat la inhal pawh hal mawi te nena kum thar lo lawm te chu a Kristian lo ve kan lo ti cham chi mai bawk a, a Kristian loh em em na hi ka hre chuang hran pa lo va, engkim mai hi Pathian fak leh chawimawina atana min a la lut a a hmang thei a nih chuan chu chu a ropui alawm mawle kan ti ve bawk a, chutih rualin hal pawh hal mawi hal te kha ka thlawh Ka thlawp ta i tiang u ka tihna a ni lo va, sorkar hmalakna leh dan leh thupek a siam te hi a tha lo ka tihna lampang a ni lo. Amaherawh chu ka rilru a lo awm zawk chu kan zawm leh chuan loh tur. Ram mipui te min delh ve ting tang. Mahse awmze nei leh chuang lo tur dan zam vak vak hi enge maw a hlutna le? Chu ai chuanin kan hal dan kalphung a system a hi hmasawn zawkin ruahmanna fel zawk nen hianin a kalpui theih lo mi tih hi ka rilru ah a awm zawk a. Chulam chu Kan thuneitu sang zawkte pawhin an rilru a dah ta sela, hrin duhawm zawk a nei angem? Kan ram boruak tichhe lutuk tur hi a thunun zawk angem tih hi ka ngaihtuah sawi tak angin nikumah khati khawp khan kan hal nasa a, Aizawl khawpui boruak phei chu a chhiat zia kha puarah kan awm chho hial a nih kha, chu chu kan dinhmun a ni tlat. Aizawl khawpui kha a pum tak tak khan bawlhhlawh rimchhia boruak chhia khan a chhia vel tihna a ni tlat. Chuvang chuanin boruak chhiaina A hap chin a huam chin a kha zim zawkin ruahmanna felah chuan a tih theih ni te pawh hian kan hriat ve vain tun tumah hian kan sawi duah a ni a, nikum lamah pawh khan ka sawi lawk chiam a, zawlnei chu ni hauh lo mai la, ka sawi lawk ang ngeiin dan pawh chhian a kha tam em em mai a, case han awrh ta nawlh nawlh te pawh an awm tho bawk a, inhliam te pawh kan awm a, kang mei chhuah phah te pawh awm bawk a ni kha. Khatiang kha a nih avangin ruahmanna tha, ruahmanna fel tak leh system mumal taka Inkaihhruai hi kan mamawh zawk mah mah niin ka hriat ve vangin tun tumah hian kan sawi belh teh luam a ni e. Awle, video te min thlir sak thin a, inzavai chungah kan lawm e.